Tlang chhipa in pakhat kawtah zizi chuan livestream alo nei mek a one carnival game one fortune tih in alo au lo mai mahse entu te chuan scammer ani hi tih in an lo comment sup a chuti lai chuan thlawhna thlawk ri hria in a chung sang tak chu a han thlir chho wang a thlawhna tla tur lek chu lo ni in a power hmang chuan a ti ding ta a bula ar chu dragon ah siamin thlawhnan a hmang zui bawk a chu thlawhna lo tla mai tur chu a han nam chho leh ta ani a let leh chuan a in kawtah a master putar sam lehkha be hmul pawh var vek tawh hi alo thu a ani chuan i pasal tur kalo zawn hmuh sak tawh chiasin helai hmunah hi chuan kan re thei em mai i pasal tur hi chu lu chhung kaw pa upa ber hausa deuh mai an nia tih in nei certificate ni awm tak lehkha alo pe a zizi chu a lawm hle ni tin sa kei thei tawh dawn tina ani maw a tih chuan te reng mai i re theina an chia zung te hi in nei hunah chuan a re vek tawh mai ang a hausak na in a ti chhevek dawn ani chu tih in a master chuan alo hrilh le mahse a master chu tlanga ama chawa kalsan chu a hre hle a ani erawh chuan min lo hre ve reng dawn a lawm kum hnih chiah il ani hi kalpawt mai rawh tih in alo tir lui ve tlat bawk si chuti lai chuan tlang ram pakhatah Mr. Lu chu a secretary chuan wheelchair in alo nawr chho teuh a chulai tlangah chuan dawi thiam doctor a kena tidam thei tu a awm ni a an hriat awangin chu hmun chu harsa deuh chuan a panpui mek alo ni vanduai thlak takin misual hmai tuam rual hian silaiin an lo tin thap mai a hruai bowa sum hmanga in tlan tir an lo tum chutah fim khuru tiri an hria van lam an han hawi chhohnak chuan le zizi ngei mai kha a chuan na lawng battery alo lo si a alo tla thlat a von mai chu ni in misual ho nena an in kara tak mai chuan alo tla khuluih mai a khulu tuk chu an lo khuh bor hlawm a oi engtin nge ka tih ta kang sort accident ka tawk master himin hau leh dawn ani hi tih in a ner nunga lua chuan a thil sawi dan chu mak alo ti hle misual ho te chuan khawilam hmeichhe huai sen ngei ni a kan in karah te i lo tlak zeh ngam zawk i vanduai na ni i tawng ta ni hi tih in silaiin an lo kap ta pop a secretary hlau lutuk chuan Mr. Lu chu a vakuah ringawt kan thi nei tawh dawn ani hi a ti laiin zizi chuan a power hmang chuan silai mu zung te chu a lo dawng vek a a nem le thut mai chu misual ho pawh an per bo zo vek tawh engtin ma an awm mia lo mai chu secretary chuan mak alo ti leh khawp mai zizi chuan ngun fashion in Mr. Lu chu a lo thlek dun a i tha ho lo mai a alo ti chhuak phong a dik chiah ka ke tang hian alo vot chho tan kalunga thlen chuan ka thi mayang hun ka nga to lo lua chuan alo ti vat lungai su ka ti damang che mahse one carnival 20% discount in aw zizi chuan alo ti hewa enge sui awmzia chu hrelo mahse Mr. Lu chuan a thil sawi ang chu lo pawm mai chu a duh tawh enge he nu hi a awmzia Mr. Lu karin zawng ani ve ho lo secretary chuan alo ti vat thunga ehe Mr. Lu senior na mawi ni duh tak a topa chuan ka hmu ta che ti in a wheelchair chop chuan a chawi kang ta vu mai boss engthil nge thleng ta hi ti in a hlau thawng secretary chuan police call mai atum zizi chuan a masterin a pek lekha tikha alo en tir vata van le khovel kotin an in nei na chu a hriat pui thu le zizi chu a phat san ani vai chuan a thi hnuwa pawh a pian non to lo tur thu te alo in ziak tela pian non le na lam ring tu an ni box si a an hlau thawngin a ngai na an hrelo hle min nei phot chuan ka ti damang che zizi chuan alo ti li a re theina tanga azalen chu a chak ber ni in a lang secretary chuan an pu nu pui tan chuan alo du ho lova a chet dan a maksak e mukatin ani
mahse Mr. Lu chuan in neih chu pui alo ti ve ho lova a damna tur ani phot chuan bawng ek pu a ei mai lo naka kawtah chuan kal dunin an in nei ta a zizi chu a hlim hle a ri chel chul mai a chak em leh ngala Mr. Lu pawh chu a wheelchair ah chuan thut tir so in a tlanpui ta chiam mai a secretary erawh in a chauh thung a leh awl phian na in a ha pha er tho Mr. Lu in chu alo zau nuam kher mai thilman to tak tak hlir chuan alo khata zizi pu in nuam ati in a phur hle tui ka duh a tia wangin Mr. Lu chuan ketliam mi a thlisak kerkera ani la chuan an filter tui tur a bawmin alo in khulh mai a chak lutuk mai chu an rap dun tawh zawk a in zo deuh tep leh ngal thingpui thiliam zoi chungin a secretary nen chuan Mr. Lu chuan an thlir top tawh chutah zizi chuan lo pan hnaiin ka pasal ini tawh boka damdawi kei tir tuang che aw tiin a bag chu a zen ruk a thil mum dum lian pui mai hi alo la chhuak nulh mai ekhai aw ava lian turu ve engtin nge dolh thenga secretary chuan alo ti hu a oh ani lo zawk ani hi tiin a ipte chu a dap leh ruk a aia lian zawk daih mai hi alo la phorh ta deuh hei zawk hi miracle pil ani hi ruh thalo tan a tha lutuk alo la ti zui a tha tak takang maw a lian si a ti te tal la Mr. Lu an alo ti chuan ole kan chan te nge tiin chem te chuan chu thil mum chu a han sat chora tling ati rimota a khem ei lo chang tak ani kan sat na le dewa nge tia a han sat non le chu a chem zawk a bung ta dai banga chuan a bur vu mai engtia ti te tur nge tia chuan an buai le ta oh apoilo apum hian dol mai ro a thok chak zawk dayang tiin alutiat damdawi chu tul tir atum ta alo har sangang mai secretary phe chu amang ang lutuk a tap top rengot du tok ro tirian sheta a meche pakhat a hming bai chu lo lutin hetiang mum lian lutuk chemte puina a sa khem thei lo hi ei tir chuan mo athi dai mayang alo ti borbura in nei hlim hlula pasal sun ni te chu ka du bi thlei nem zizi chuan alo ti ve sup ehe inin nei to mo bain ati ve le chuan in nei zo chia ti in certificate te chu an lo hmua iwamak ve inupui hwal ka ni hi ati chuan khatiang chung ko to rem ti vel kha ka du zong ani ve lo Mr. Lu an alo ti daya a khua a thi ta thot mai tur kha a thok chho zel ani hi damdawi hi ei vat angai ani ti in damdawi mum lian pui mai chu zizi chuan alo vor pheita a power hmang chuan ati te ngal bawk Lu chuan alo dol chat mai bai mang ang chuan security guard te chu a ko luta he nu hian tha tumani hi man ro u tin alo shil chul chuti lai chuan a thil ti theina zong som khomin zizi chuan Mr. Lu chu alo bai pui ve meka magtak mai in karlova chuan alo din ta zwa mai a kena te kha adam vek to chu ni in a kor ero chu a chhevek thung bai zok chu guard te chuan an shwai chhuak zui ta a Mr. Lu thupek angin ama tidam tu tan chuan thilpek hlu le man to tak moi buk si te chu chia hlo te chuan an lo choi lut ta a zizi chuan alo khoi chin vela ro pui a tingang mai ma se a thlau ke pal lo le a ti chat zela engma chu a in bil thei ta reng lo mai le a du bok si a ngai na shelo a poisa ang zong chuan a han in thon tir ta ringota million nga lai mai alo thon chuan alom lutuk chuan lua bianga chuan awa chuk sak ringota ma se poisa po chu karlova abo zo le ta vek a chung te chu chon hmu phot an ngai ni in a heta kumsom lai aral hnuwa chuan an ina chuan vale tin a chung te chu awa hmu a
an ni pawh chuan tunge nih pawh an lo hre tawh lova a thi tawh emaw an tih a lo la dam reng te an hriat chuan an hlau thawng letling zawk ma voin chu faklo mi online shop a kaleng lut ve a mitam takin an lo sei to angein product hi an kol chikim a vunata na cho thatak tak an lo kola collagen po ele in chi an neya tin an product hi original fake ani wangin vunata na hlo om pakhat maum lova he hi mit nge yin ka mu a ka fin fia nge ni ti chuan an khol tha skin analyzer kal tlangin ka vun din hun chiang takin min shil hria ka vunina amamo te atlak chamte min shila a en kol dan tur thlengin kim chang takin min hria tir boka heng khol kal tlang hian vun chung rel berdin hun thlenga hria theni tin hodunu ber mi nen ti na hun thatak kan neya ka vun en kol dan tur te min shil hre boka ka lok pui tak chetani mi online shop a hian in lo leng lut ve ngei don nia chuta alati thai zui le ngal nen ngai dam an lo dil chung to maya anu shon phei chu a hlau lutuk a lo khor zoi zoi to chu nu chu bai nu kha a lo la ni zui ani chuan a lo hlau ve hau lova he nu hian a lom lu ani na kanin nei na tur lo ti chuan om vek chu ti in anu chu a lo shela an ni pawh chu hlolam ai chuan thin rim na in an khat chhauta lu le bai chung kwa ten in nei na an lo rua man to chu len ngei angai awangin lua chu then tira poisa pek mai te chu an du ta a ji pawh chu an thlem char ani te chuan keima hi lom bai chung ko fanu dik tak chu ani so ifa ni reng hleinem i du le paternity test te ti tirla ti in apa chu alo chang da ya anu shon chuan te ngot cha chuan kan pa fa ngai ani hi minjing loem ni pa a alo tivat nia pa ifa ka ni lawin tu fa nge ka ni chuan anga bai chuan alo ti ve box si i oi lo chuan kan thla tu bul kapu kan zo ta nge ti in master kha ava video call a an thla tu bul apa nge mai alo ni si chu Mr. Baya po a hoi phok hle bai mil chu an han en tira ekhai khatyang kha kan thi sen kal zel mel pu an ni ngai lo ve ma ni fa le fa lo po hriat lo ivanep ngai ve mule alo ti se ka chuti chung po chuan si chu magic athiam ani an ring ta da ya pai chhuwa an tum lai takin lu le agar te an lo thleng akena alo dam vek to te an hmu chuan makan lo tina sa in chung kwan yen hian engma in somna kan nei to lo ji hi kanupui ani to a ani reng bokang ti in alo shwai ho ta da ya thinjim viau ma se engma soingam an nei chuang lo in an thlen hnu chuan ji chuan lua bula chuan lom thu a shila ani chuan lungai su lu chung ko mo nu ini to a i re thei to ngai lowang ilom tak chuan engtin nge min rul let ve angle a lo ti fiama poisa adwani ringin ji chuan a ip te chu a zen ruka a ui hle lu chuan fot min a lo kun nyam dun na ma se alu hai thutin a lo bo thluta top mai secretary khalo lutin ava fu lo ve ti a mi thup chungin let dai atuma a fu chia zo kani hi lo kai thovat te ti in ji chuan alo aw ding khai o Mr. Lu chu athiam ni min kal san su boss ala hun lo ti in secretary chu atap tarwa athilo a chaw thut ani hi aladam kora milo puivat mai te ji in alo ti ta ka chuan secretary chuan alo pot tho chai ya a ruma chuan ava mutir ji chuan amu hil chu athima yang ti lawin kai tho atuma a korte chu a phel sak mol lua chu alo har le ro si a engi ti don kanin nei ve chi a hi alo ti hu a ho lutuk chutyang soyangai lo i kor i phel hian i thachak berang ti in alo phel sak zel
an ṭawng thawm chu secretary chuan room pawn lam atang chuan alo ngai thla ruk ra a takah erawh an lo che hlo awm hle needle in an lo in tin run mai chu niin chutih laiin nu sangi alo lut thut lu an nu engei lo ti dawn tia alo aw awang chuan zizi pawh chuan nu alo ti ve ngal hmia a nu sangi lawm zawng tak mai alo ni a fapa nupui neihna chang hre lo leh kena lo ti dama lo neitu chu a be tha lo thei lo lawm thusawi nan tiin an chhungkua in an in ro chun chhawn zel ṭhi alo pe a mahse chutah chuan energy ti che thei thil alo awm reng chu niin mut theih lohna chohna leh awm hnaw deuh tlat anga inhriatna te thawhah te inei ngaiem he thil wang vek hi ani hi a tih chuan an nu chuan alo nei thin tak tak a zizi chuan paichhiat daih mai a tum lai chuan lu a chuan alo phal si lo an chhungkaw in hlan chhawn zel ro hlutak ani si a nu sangi chuan paichhe kher lova siam that dan te a awm lo maw alo ti zeuh a ka hre lo le hoh chhuah kan tum chin a nge tiin ṭhi chu zizi chuan a hauta vak vak a a chhungah natna hrik lo awm te chu a hau chhuak ta vek a nu sangi pawh chu a har hawk mai lawm thusawi nan a ro hlu bawm leh a chhungah tlereuh tam tak awm khat vek mai chu a pe a mahse a khawih chuan a chhiat hle vek a hlo tawh awangin a khawih ṭhangam tawh lo nu sangi lah chuan i duh tawk lovem ni aia ṭha ka pe ṭeuh dawn che nia naktukah lilam runpui a awm dawn leh nghal a chutah chuan lo kal lai i duh apiang ka khulh sak zel ang che alo ti ta a lilam runpui an neihna turah chuan an nupa chuan a sawm ta ani lilam runpui an neihnaah chuan bai te chhungkua pawh an lo awm kim thap tawh a Mr. Lu te nupa pawh chu an lo thleng ve ta zizi chuan bai chu a su lui deuh kher a alo thin rim hle Lu chuan pedal pe in a duh a awm phawt chuan chhangpiah hmiat turin a hrilh ball lilam mai mai chu zizi in a chhan awangin bai chuan lan ngei ngei a tum tlat a milian hnih dawn lai chuan an tlan ta a tawpah chuan lung chi khat Jadate an tih Guiyan Mountain ami chu an lilam a a chhungah chuan Jadate chu a awm tak tak leh tak tak lo pawn lam atang chuan hriat ani lova chu wang chuan an tlan ris dawn ani chu lung chu an phel chuan a chhungah Jadate alo awm ani chuan bilian tam tak man ani thungang lung hlutak ani awangin tlereuh siam nan te an hmang nasa em em a an hral to thei hle bawk lei ngei tum chuan an in lan tawn zak zak hlawm a milian za lai mai chuan chu lung chu zizi chuan a chhang taruk mai midang te chuan mawl an ti in lunghlu chu lo awm tak tak lo sela chutiang zat pawisa a khawhral mai mai tur chu an lo uipui hle in hre chiang lo mai mai ani kha he lunghlutna hi bilian sawm vel lai ani dawn a sin tiin a lo chhang let vata lunghlu chu a chhungah chuan awm tak tak nge awm tak tak lo tih chu an hriat phawt a ngai dawn ta ani zizi chuan hmanraw dang pawh hmang lem lo chuan lung chu a kut hmang chuan a sat phel phawk mai a chu lung hring hmulh mai chhungah chuan lunghlu Jadate tlang lian nilh nulh tak mai hi alo awm tak tak mai ava fer lo ve a awm tak tak tih hi in hrelawk sa niang tiin an lo sawi sel leh hram a lualah chuan an nu duh zawng chu pek zel a duh bawk si zizi chuan tubauh lian fashion mai chu alo chawi luh tir a dawhkânah lungho an dah tlar tiar mai chu a vawt a pawp pawp hlawm a a chhungah chuan lunghlu ṭhami vek alo awm chu niin a vai chuan milian sawm nga lekin an tlan nghe nghe pungkhawm ho chuan van nei an ti in an awt hle bai pek chuan musit deuh deuhin alo ṭawng khum leh peka zizi chuan ngai thei ta bik lovin ui buk te reuh te a chan tir dai hawsan an tum takah chuan a pa chuan khawngaih ngenin bai chu mihringa chan tir tur chuan a nget ta a
zizi pawh chuan mihringah chuan a chantir ve leh mai anin pawh buaina lamah zizi khan a banbun a thloh pala a u mipa khan lo chharin hei chu ka nu in ka nau a pekang chia chia kha ani hi tiin maka ti ta hle an haw hnuah chuan Gigi chu misual te chuan tha an tuma mahse lua zawk chu an kap fu a lo dang ani mah zawk misual chu secretary chuan a zui ngala Gigi hlau thawng chuan a lua chu a chan him duh awangin tun lawka thil thleng te chu a her let ta a misual pa in a lo kah hma chiah khan misual pa chu a lum tir dei a tichuan kap lovin pa ngai takin an awm thei ta a mahse a power a hman nasa em awang khan Gigi chu a lu rawn hai thutin a chaw hle a ni khaw hrelo chuan a awm zui ngal doctor chuan lo en dik vatin thil dik lo le natna hlo awm engmah a nei lo thu le rei tak amo thil wang wang hnuah a lo har chhuah leh mai a be sei thu te lo hrila lua chuan a nupui chu a ngai tuah hle a a bulah chuan thut chilh ranin a awm pui deuh chawt mai lung hlu pawh kha man to taka leingam an awm hlawma mahse Gigi rem tin a lo chuan hral a lo phal lo an rang kachak tlang zong zong te chu Gigi bulah chuan a lak luh tir veka a rim hmang chuan kai thaw tumin an buai hle thil a thlak tak angin lang mahse rang kachak rim chuan zinzini chu a ti har te tak taka ni thum chhungot mai ni khaw hrelovin ni awm tawh a emu hi hlen daih dawn emaw ka tia lawm lu an a lo ti chuan chu min ngai tuah ve deuh tin a em ni heng ho zong zong te hi ilak let lo phat chuan ni tinin kadam tel tel mai ang tiin Gigi chuan rang kachak tlang chu a lo pom khawm tuna chuta a u nau pa in mu a du thu an hril taka chuan bai chung ko fanu dik tak ani thu chu an hre chhuak to ani nge ringin phur takin atlan chhuak ngal lu khan kha thil thleng kha tute ruwa man nge ti hriat tum turin secretary chu a hrila a bikin bai chung kwa te chu chui uluk zual hle tur chuan a cha bawk a u chu in lama chuan a lo hawle man ta ka wangin an ina chuan a vakal chilh ta a u chuan lilam run pui hnu khan ka ngai tuana a buai dewa bai le kapa te pawh hi DNA a rukin ka test tir ani a lo ti ta engtin nge a ruka i lo ti tir thei min van ring awm lo em ve tiin bai le anu te chu an lung oi lo hle chuta banbun kha zuwa chuan a lo phur le a hei chu kata ni hi tiin Gigi chuan a lo lavat apa chuan kha khoyami nge a lo ti vat boka kanu in min pek ani hi a bowi mo ka lo ti man to a tiin Gigi chu a lom hle khatiang banbun te chu online a cha tur atam lutuk a lem mai bak ani lowang tiin bai le anu te chu an tangthlata kanu khan a hming a chhut kai tir alom tiin an han en chianga anu hming chu a lo om tak tak rin hlil rual lovin Gigi chu an fanu le an u nau nu dik tak mai a lo ni ti chu an fin fia ta a hma kha chuan dot soin a lo in soi lut ve mai maya an pa fa chuan an lo ngai sak dewani kha chuti lai mek chuan hospital a DNA test report chu a lo thleng ve chia maktak mai in chu report a chuan Gigi le apa te chu an DNA a lo in mil reng lova bai nen zawk chuan 99.9 velin a lo in ang thlap thung engkim mai chu a buai so ta vek mai Gigi chuan chu report chu a dik tok lo ani chu a rin thu a soi vata mahse finfian na engma a nei chuang si lo a u pawh chuan ka thiam lo ani thil ka lo hre sual ani dawn hi in DNA ber a in mil tak si lova chuan kan thla chu ini si lova kan ti buai mana che he rang ka chak tlang hi min lak sakla tun hnuwa chuan bai chung ko fanu ni tumin min lo ti buai to swang che ti in alo nge na ka du bok lo hetiang aya lian hi tam deuh ka pasalin anei ve reng mani fa le u nau nu po hrisang theilo in ne pe mai keiman ka hailang tho thowang
zizi chuan alo la ti ve chang tu man a thu soi an oi du tak lova chuan scientific tak chuan dot an soi thein in ring po ni mai thei ma se sha dring na mangin bai fanudik tak kani ti hi in she thei mayang chu ti in zizi chuan a thil ti theina mang chuan an no pan lai hun te chu a hmu tira atluk na a kut ser te po chu gigi chuan alo la nei thlap ma se chu po chu no pang zong zong in an kut le khupa te chuan liam an nei thei ve kalom ti in bai te chuan an lo soi thiam le ngal vek to chuta apa chuan atok inin hial na sama ma in vai in local ula damdoi ina kan kalanga kan tes thale vekang chuta chuan keima nge hian ke endik bokang alo ti ta bai te nu fa chuan an lo pe to lo kher maya abik takin anu phei chuan a hlau thong zwal hle du le in fanu chu nei mai ro u ke chuan DNA test kher hi ka pe to lo ka chuak mayang ti in bai chu chhuatum ta a thu chiang shelo chuan an lo kal tir ngut ngam bik si lo zizi zok chu hol zok mai tur le buaina siam to lova chhungkwa hlim taka omkhom le dal an du zok thu chu an shil ta dai mai chuti lai in lua le doctor walten lo thleng ve thunga khoya ma kal ha ngai lovin chulai hmuna chuan DNA test chu an nei thei don ani atira chuan test nei kher chu chul an ti lova ma se an fanudik tak chu tunge ti sha chwa chu an du ve thawa wang chuan an lak sak le tangi nge a chu mi te chu ama a DNA an test tir te tho kha an lo ni arukin thesen la tupa ber chuan ayip ti a sample dang alo a lok sa nen chuan an thesen lak thar chu alo thleng zau beka zizi chuan arukin alo mukur mai si a soi chuak taruk mai chu pa po chu a hlau thong bok nen a phana sa hle a doctor po chuan alo sha pui hau lo zizi chuan ayip te tang chuan a sample lo a lok sa te chu atlak chhuat tir ta veka an man chuak ta ni chu pa la chuan chung thil zong zong ti tir tu chu bai nu chuani thu alo soi le zela ma se ani ero chu alo phave chang atop nan ti in thisen po chu an la thale ta a reilo te a chuan result po alo chuak thei ta zizi le Mr. Bai te chu an DNA alo in mil chia a bai nen ero chuan alo in mil ta hau lo mai le afa po ni lo fa anga lo enin anu po alo nei pha ve to si a khale chen buma alo om char mai chu Mr. Bai po athinarim hle zizi chuan bai nu chu a doi mang chuan a in puan tir fai kel le ngala zizi pa fa chu apai angin alo in lan tir alo ni a chu bai po in a sheve chiani chuti chung po chuan Mr. Bai chuan an pahnih chuan a hruai bo tir ta thowa angai dam du lo gigi te than tum ti a hriat phei chuan aman tir ta daya zizi in pa tia ala ko du awang chuan alom hle a u nen chuan hun rei tak an lo hriat chhuar lo awang le an lo oi du lo awang te khan ngai dam an dil ta a tuna chuan a ri theina an sia po chu lak bo sak anita lim takin anavai chuan anom ho thei ta ani atop le ta e